vai vek ule tun video chuan Monstera Albo lo thlir hawang u a enkol dan te a chan chin chip jar zo ka soi ka ran tum lon nya helaya kan hmu lai mek hi a upa ve to reuh khop me a heng atang hian a hnuai lampang hi a variegation hi a that lo awangin ka kata hnuai lampang kala a chung lampang te hi hian ka phun darh ta tiang chuan ka ti nuwa hei tun hnaiah hian hei arang hi ron tha chho tan reuh mai a tin hei kan hmuang hian a hnah tet a sira hnah tet mai ni lovin alaya te pawh hnah tet a ron awm to heng hi a upat to zia hril tu ani a upat vak lo ala no pan deuh hlek lai hi chuan a hnah hi a tet mai lowa chuan a ron upat tel tela hnah sir te ron thler chho tana chuan a hnah sir thler te pawh hei a ron thuk tul tula chuan a reiah chuan a lai hi ti hian a ron tet ta ni hei aia na sa hian a aia upa phei chu ala tet leh dawn ani a upa to khop mai hei pawh hi a kuang chang atanga kan propagate ani chuanin a kuanga chan pawh leh a ron chhuak leh a hnah ron chawr leh pawh kha a ron tet na sa ni a upat leh pat lo khan a cuttings kan lak dana pawh kawng ro thui taka hrilh ani chuan hei heng te pawh hi tuna mi kan lo thlir zawh chiah a pui khami hnuai lam ka lakna atanga ka propagate ho kha an ni ta ti hian ka kat na hnu hi ka kat non le a ti chuan akal a ran dan pawh hi a ro insiam chho hret zel ani hei heng te pawh hi hei arang tam em lawa maro chu engtin nge rang tam deuhin Monstera Albo ho hi engtin nge rang tam deuhin kan neih thei ang tih te kha in hra duh mai theia tungte chu kan la sawi zel dawn ani hei han thlir ho kual zel photila chuan chu ti rual chuan hei helai hianin hei hi Albo ni ron Oria nia Oria hi alivang reuh lut tuka a ret pawh Albo a hian a sang zawka chu kan ti lang zuai ange kan ti lang tel zuai ange hei Pink Princess a lo lang tel bawka a chep awang hianin pakhat chauh hi lan tir hi har hei Oria chu a engin a rang ani chuan hemi ni lo hi hmania video ka en pakhat a chuan khawchhak ho video ka en pakhat a chuan i orange ale awm le ani chu hetiang hi anin mutate ve a anin mutate atang khan an ti darh ve ta chutiang chuan a lo chhuak ani chemical atanga treat ani lo hetiang a rang ho hi anmah ani hi an piang dang lam ve thin ani chuan helai ah hianin hei hi i Thai constellation ania Thai constellation le Albo hi kan hrisang lo fo thina hriat hran theih na tur pakhat chu Thai chu ti hian hei ade thek hian a bawh na sa a chuan Albo te ang hianin an reverse ve thelo reverse kan ti chu an let le hei Albo te pawh Albo rang tha deuh te rang tha lo deuh khatia a let le ang khan a awm ve lo an ni hi chu an ngeta an ran dan hi chuwan chuan Albo te a an reta sang te ni hi Thai constellation chu an than pawh muang bik a i anin duh bik aniang chu hei helai hian a hnah ron chawr thar pakhat a awm ngeuh a hei ade thek bik ani hei hi Thai constellation hi a chhah zawng hi in ang lo deuh in mawni ka tia hitia han khawih hian Thai leh Albo hi chu hei tlemin Thai hi chu hei a nel thep ka sawi thiam lo tlemin han khawih hian
ka feel dan hi in ang lo deuh ani hi a chha deuha chuan a nil zawk a chuan hi chu a no deuh zawk a a pan zawk a chutiang chuan ka feel ani tin Thai constellation hnah hi albo hnah ai chuan a var lai hi a eng deuh hlek zawk ani chutiang zawng chuan hriat hran theih te pawh an ni ni chuan helai hian hei albo dang leh ania hei hi chu tlemin a rang tha deuh ta a thlir kual zelila chuan helaiah te pawh hian hei a rang tha hei phei chu a ṭret chu la ṭret ve lova helai hnah tak hi chuan helai hnah hi chu a ṭret deuh tawh hei a ran dan hi hei chu a in chawhpawlh lo a hlangin a rang ani hei helai mi te pawh hi tichuan hei kan lo thlir ho zel anga he lampang hi chu Pink Princess te an nia peng ho chu kan subject a tel lo a chuan albo hi Monstera albo hi engti nge i arang kan nei thei engti nge arang tuna ka nei lai hi arang tha lo ta a arang tha in ka nei thei ang ti kha i kan subject ber chu ni ta i tunah hian hei kan phorh chhuak ange hei kan hmuh ang hian hei a kuang hi hei a chan ve phok phokin a in thena a rawng var leh a rawng hringin hei hetiang hi a kuang zawn zel ang hian ran dan chu rawn awm chho thin ani tunah albawi lo lei dawn ta albawi lei dawn chuan a hnah hnung lam a hnah hnuai lampang te hi a hring deuh rang tha vak lovin lo awm pawh ni se a hnah a zik lampang a rawn ran that chuanin engti nge a ran lehna chance kha a ran lehna chance kha a sang ani chuan tunah hian hei hi a kuang hi hetiang hi hei a rawn ran dan chu lo ni ta chuan hemi atang hemi hilai hi a rawn rai chho ta a hnah thar rawn in siam lehna tur chu a kuang chhak ber zel hi ani ta a kuang chhak berah hian hei a var a rang a tam chuan a hnah thar rawn chhuah leh tur pawh kha a rang leh dawn tihna ani ta ni chu chuan hei helaiah hian ten a rawn ranga chuan a thar a rawn pian leh meuh chuan hei pawh hi a rawn rang tha leh dawn ani chutiang zel chuan a kuang hian awm zia thui tak a hrilh ani chuan helai mi pawh hi kan phurh anga hei heng te pawh hi hei ti hian a rawn helai chauh hi ranga hnah khat hei hi rang tha vak lova hei phei chu rang tlem lutuk helai te chauh hi ranga mahse a hnah thar ber hi hei a rawn a half in a rawn rang ta ni chuan hemi hi a rawn ran that awangin a thar a rawn hemi chunga hnah dang a rawn chhuah leh hunah chuan a rawn rang tha ang khatiang zel khan chuan helai mi te hi kan check anga hei pawh hi hei a kuang hi hei a rawn rang tha a chuan helai hi rawn rang tha a hei hi a zik thar ber ani ta a hnah thar ber hei hnah pathum chauh a nei a amah kung hei chuan hi a zik thar ber hi ani ta chuan hemi a thar ber atang a rawn chhuak hi chu a rawn rang tha tawh dawn ani helai taka hi a ran tha em awangin tiang khan a leh pek a hnah hi a ran tur leh tur lo a sawi lawk theih dan ani nakin zel chu thu hran lo ni se chuan heng tiang te pawh hi ti hian ka kat zela ka kat hi a ran that na a rang tha kan nei leh theihna chance ani kat tur ani rang tha kan duh chuan sei pui pui a sang pui pui a zawh ai chuan heng te pawh hi chuan intika nge kat theih hun tih kan hriat theih chuan hi a kat theih tawh ani hei zung hetiangah te hian a kat theih tawh a hei zung an thlak tawh chuan chiang deuhin pakhatah kan sawi lenga helai hi a rang ta
helai hi rang lawa helai chong hi ron rang ta te ro ti hian hei helai hi aron rang thata rang zai zai a hei rang zai zai hei helai helai atanga rang ron chho zon chu hei aron rang ta ni he lampang a hna he lampang side hi kan thlir le ang hei he lam side chu hei arang lawa chuan helai hna he lampang side pawh arang lo ta ni tiang zel khan akuang ran chuan hei akuang ran chuan arang zon a khan a rawn rang ve zel ani ka soi fiah thiam em o in tha thiam em a ba ka han soi fiah dan vak kha chu ka thiam lo chuan a lei chaw pola chuan leitholeng hei coco has te pine bark te busi te coco peat lem perlite mo hatiang vel ho kha ka hmang thin ani leipa ngai hi ka hmang ngai lo soil kan ti pa ngai hi ka hmang ngai lawa chuan khatiang lei tholeng le lei zang hei a pot te po han khoi han chawi la kut king khat pon hne tewin kan chawi thei khatianga lei zang kha kan hmang ani lei tholeng tha a lo chuan an zung te hian zung an kai tha thei lawa leimuk ka chuan lei tholeng tha khatiang kha man tur ani monstera te hei eroids hrim hrim monstera kher lo pawh tiang eroids kan ti chuan baibing nei kan ti ang chi ho hrim hrim hi hetia a kung mal a pot mal a dah ngauh ai chuan hetia an a hu ho a awm a hetia an thian za ho a awm iti mai te ang khatiang kha an ngei ber a a chan chu humidity kha an in share ton thei ta boruak hnawm te khatiang hnawng kha an duh awang khanin tihian an awm khawm hianin an ngei ani tuipek danah chuanin a chunglang inchihnih borvel hi a ro chuan tui hi pek mai tur ania kan lei te hi a tholeng tha a tui hi a put chhuak chaka amarawh chu tui hi an vun that awang hianin chuti mai chuan a ro bik lowa kar khatah chu tizat chu ka pe a kar leh ah chu tizat chu ka pe a ti ai chuan a lei chunglang kha kan kutin kan zuk te anga kan zuk en anga ani lo pawhin hmawlh ten emaw khatiang khan a ro leh ro lo atangin kan hre thei anga tui hi pek tluk tluk lo tur ani a chunglang inchihnih vel a ro hunah chauh tui hi a pek tur ani chuan a hunna hmun chung changah hianin mi thenkhat chuan inchhungah te kan lo hung a ke chu hei huan chhungah in hetah a chungah hian heti hian hei sarang shade UV film ka dah ta kha mi khanin a zar hliah ta a eng tha em em tho a chuan chuan eng tha lai hi an duh a eng tha lai hi an ngei a inchhungah kan lo dah ani chuan tukverh hnaihah te eng hmu tha laiah te chuan a sa pho in an tih danah chuanin UV light hnuaiah te an dah UV light kha chu heng laiah chuan kan ching vak lova chuvan chuanin tukverh hnaih leh eng tha laiah te kan dah tur ani a en that loh chuan chaw hi an hmu tha thei lowa an thana tha thei lo ani en chian hin dawl ania thai emaw thai lo maw direction ni si lo hmun eng tha laia kan dah chuan a verification pawh hi run tam sawt dawn ani a zamna hi zamtir kan duh chuan zamna hi siam that angaia zamna kan siam that lo chuanin an thle kual kawi a hei helai mi te pawh hei zamna ka siam lo ta tihian zung an kaih nge theihna tur khan tihian an thle deuh bui mai ta chuan chuan tian zamna hi hei helai mi ang hian zamna hi that deuh kan siam chuanin an mani pawh hi an ding ngila tin a than pawn thang duh zawk ani zamna an hmuh chuan a zamna ah hian hei most pole pangai hi ke chu ka hmang duh lo speknam moss keimah siam chawp thir len a siam ang kha ka hmanga hei hi a tha a chhungah zung an kaih lut thei a tikhan an ngei em em ani chuan
azamna lai te pawh khatui kan petel ve tur ni spray in khati thleng khan ni se tun tum video ah chuan like and subscribe khamilo ngai pawimawh sak ula chuan infiam te nen ah te a rem chan dan angin mino share sak anga chuan engemaw zawh duhin neih chuan min comment ah khanin lo sawi ulak zawh duh kher lo pawh in sawi duh hrim hrim kha comment ah khan lo sawi in thla hring lo ulang tichuanin midang feed ah te pawh alo lang zau thei anga ka channel hi min lo promote sak dawn ani in zawai a chungah ka lawm e